Invite chibai vek ule Simple English Mizo YouTube channel tang leh Facebook page tang invite chibai vek ule Vawiinah hi chuanin hei tah hianin whiteboard ah hianin Mizo tawngin ka ziak a heng sentence Mizo tawng ka ziah sa te hi Sap tawngin kan let dawn a ni. Chuvang chuanin he ka YouTube channel hi i la subscribe rih lo ni chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la ti chuanin mamawh tur te ang Mamawh tur a ngaihhriat i thiante hnenah pawh he ka video hi min lo share sak ve ngei rawh aw, ka lawm e. Awle, tichuanin lo tan nghal ta ila, tah hianin Mawi Tahana a kal, Mawi Tahana a kal, tichuanin nge niang, Mawi Tahana a kal em? Pakhatna hi chu affirmative sentence kan tih ang chu, a pahnihna hi chu zawhna a ni. Awle, tunah chuan let tan nghal ang aw. Mawi Tahana a kal em? Hei hi enge tih chuanin, sorry, Mawi Tahana a kal kan ti ta. Tichuanin tunge Tahana kaltu kha Mawi tiraw? Chuvang chuanin a hmasa berah Mawi kan ziak ang. Mawi Tahana a kal, a kal. Kal tih kha nge kha sap tawng chuanin go tiraw Mawi go chuan nge niang Mawi go to Tahan ok Mawi go to Tahan ok Mawi go to Tahan Mawi Tahan ah a kal mahse hetah hianin kan hriat tur chu enge tih chuan Mawi hi subject a ni ta a tlem a nih chuanin hemi verb one ah hianin S emaw ES kan dang au nena he thumal hi a tawp avang hianin enge tih chuanin ES kan dah ang. Mawi goes to Tahan Mawi goes to Tahan awmzia chu Mawi Tahanah a kal tihna a ni. Mawi go to Tahan te kan tih nih chuanin a dik zan lo a ni tiraw? Mahse mi hnenah Mawi go to Tahan tia kan sawi nih chuanin min an hrethiam tho ngah mahse Dik taka kan sawi dawn nih chuanin Mawi goes to Tahan kan ti mai tur a ni. Tichuan helaia kan chhinchhiah leh tur pakhat chu enge tih chuanin go thumal leh hmun hming te a inkawp dawn nih chuanin an inkarah hian thi o thu hi kan dah thin a ni. Entir nan Aizawlah ka Aizawlah Mawi a kal nih chuan Mawi goes to Aizawl kan ti mai tur a ni. Hrethiam tawh? Awle a pahnihna hi lo en leh ta ila. Mawi Tahanah a kal em? Mawi Tahanah a kal em? He sentence hi chu zawhna a ni tawh. Zawhna a ni. Hetah hianin zawhna kan siam dawn nih chuan kan hriat tur chu eng nge tih chuanin a chunga mi hi lo en ila, a chunga mi pawh hei tuna thil thleng mek kan tih ang chu present tense hi kan hmang a, hetah pawhin present tense hi kan hmang dawn a ni. Chuvang chuanin mawi hi a tlem a nih chuan zawhna kan siam dawn nih chuanin tel ngei ngei tur chu does a ni. Does kan siam a, tichuan mawi tahan ah kal em tunge kaltu tur kha mawi tiraw chuvang chuanin does zawh leh a kaltu tur subject kha a lo kal nga does mawi chuan nge niang. A kal em nih chuan go verb lo kal nga thu tah han umm Does Mawi go to Tahan? Mawi Tahan ah a kal em tihna a ni. Tichuanin he zawhna hi chuanin subject hi tlem mahse hetah verb ah hi chuan verb one ah hi chuan es hi eh belh a ngai tawh lo a ni. A chhan chu enge tih chuan hetah hianin does zawhna kan hman tawh vang a ni, es kan belh tawh vang a ni. Mahse, do Mawi goes to Tahan ti tia kan hmang dawn nih chuan a dik leh chuang lo a ni. Chuvang chuanin subject a tlem nih chuanin zawhna kan hmang dawn, hemi present tense a zawhna kan hmang dawn nih chuanin does Mawi go, goes ni lovin go to Tahan hetah hian es belh tawh lo tur a ni. Chu chu a pawimawh em em a ni. Awle, tunah hianin pathumna leh pahnihna ok aw, awl lutuk awl lutuk a ni. Tah hianin pakhat pathumna hi chu ka hria che tih a ni, ka hria che tichuanin palihna hi chu min hria em tih a ni. Awle, hei hi sap tawngin han len han len tum leh aw, ka hria che a nih chuan nge nia, ka a nih chuan nge nia, I a nia hria kha K N O W know, I know. Chuan che a nih chuan che te i te a nih chuanin Mizo tawnga che i tea kan sawi thin kha sap sap chuanin y o u u a ni tawp mai ni. Ka hria che a nih chuanin I know you erawh I know you tih mai tur a ni. Tichuanin. Zawhna pahnih leh chu zawhna a nia, min hria em? Min hria em? Tih ni. Aw, chumi hma lawkin enge tih chuan hei tah hianin ka hria che I know you ni chinah khanin va ualah khanin S emaw ES belh tur kan ti tawh ta. Mahse tah hi chuan kan belh a ngai lo a ni. A chhan chu enge tih chuanin hemi I, we, you, they a tam ang chi te Pronouns leh a tam noun te khi engtiang chu I, we, you, they heng pronouns te leh chuan hemi noun reh leh thil hming reh leh a tam anih chuan helaiah subject ah verb hmaah hian a tam te kan hmang anih chuanin verb awnah hian s belh tawh loh tur a ni. I knows you kan tih nih chuanin a dik dawn lo a ni. Kan sawi tum kha min an hria pawh ni maithei mahse kan sawi dik lo, kan tawng kha a dik lo. Tihna a ni dawn a ni. Tichuanin min hria em? Min hria em? Min hria em? Te pawh an tiang chu. Hei hi nih chuanin engtin nge zawhna kan siam thei ang tih chuanin min hria em nih chuan min hria em? A awmzia chu nangmahin keimah hi min hria em tihna a ni. Nangmah te nih chuanin nge niang you a ni dawn a, ni chiang sawi tan khanin I, we, you, they a tam a nih chuanin tah khanin s te verb hmunah hianin sentence pangngai chuan kan tel kan tel a ngai tawh lo a, chuvang chuanin hetah hian enge kan hmang nih chuanin do kan tih nga. U chuanin hria nih chuanin K-N-O-W know chuan nge nia me maw do you know me Mizo Mizo tawnga kan sawi thin ta te kan leh dawn chuan tlemin a harsa deuh ta tawh mahse hei eh sap pawn tawng kalphung nei ta Mizo tawng pawn tawng kalphung kan nei ta chuvang chuanin eh hetiang kha sap tawng kan thiam duh nih chuan sap tawngah tawng kalphung kha kan zir kan zir ve ngai a ni. Min hria em a nih chuan nge nia Do you know me? A awmzia tak chu nge chuan nangmahin keimah hi min hria em tihna a ni. Hei chipchiar taka kan leh dawn chuan tah hian do kan hmang a, you kan hmang a, know ah hian s pawh kan dah lo a nih chuan mi tih chu min tihna kha a ni mai ta. Hetah kan hriat duh chu ehe tih chuanin a tlangpui duh chuanin hei Mizo thu kan sawi hi sap tum hi chuanin umm a hnung lam atang hianin kan let deuh tlangpui thin a ni. Chuanin a hmasa lam hi a hnungah a awm thin a, in mit pawhin a hnungah a awm ta tawh. Awle engpawh ni se hetah hianin do do hi engvang nge does does kha hemi does does thumal hi kan hman loh tih chuanin you hemi hi you thumal hi enge tih chuanin sap tawngah chuan a tam a ngaih a ni a tam a chhiar a a tam a chhiar a ni ni chuvang chuanin do you know me kan hmang a ni does you know me kan hmang a aw does you know me Tea kan sawi nih chuanin miin kan thil sawi chu an hrethiam ve mai thei mahse min nuih dawn a ni, sap tawng thiam ho chuan chuvang chuanin mahse a fing ho chuan nuih lo ang che aw chuvang chuanin eh you te I te kan hmang a nih chuanin subject kan hmang a nih chuanin sentence pangngai kan sawi dawn chuanin vah pawnah hian s emaw es kan belh a ngai lo va mahse zawhna Zawhna kan siam ve thung dawn nih chuanin do do hi kan hmang mai tur a ni. Do you know me? Do you know me kan hmang mai tur a ni. Hrethiam ta rawh. Awle, ka YouTube channel hi la subscribe rih lo nih chuan khawi takin lo subscribe sak la tih chuanin heng tiang ang sap tawng tha tak tak te hi eh chho chhuak zel tura min duh a, min beisei nih chuanin khawngaih takin he video hi min lo share sak ve ngei dawn nia. Ka lawm e. Bye bye, kan hmu leh thawi dawn nia.